thlir tu te in so vain chỉ bảy vek ule hei tu ma chuan number 4 kan ti awanga do mang tangkaya sual dang ron ti chuak le tu te ka ti mai ka sai thiam dan chuan ti thiam ta ka sai kan tu manga ka thiam ang to ka sai kan tu manga lockdown lai ani a chuak kha a har sa em thina kan safar ani kan safar na sa ani kan tur na sa ani rui do ngai number 40 te phei ka chuan pur khat sen khat zanga kan lak thin lai khan sang khat te ania sen khat ha chuanin biking kan han ta na vana pa amun po ka sei menga vana pa hol pia dewa temple pan thak na step om so tai a son an ron lor zok ka indumi an ron tia kan zong ti an ria kan zong nei boka chuan nei mi kan tia kan indora chuan a la oma atena duty emo khatiang kha ton kha la oma chuan a hmuna khan en po kan en man lo ani chu en chi point lo hun kha a ui om lu tu ka tlan ngal kha nga ya paisa sang khat kan pe a sen khat kan la a an tuam sa kha kan la kan tlan ho kan safara kan hit chak to na sa ni in kan thlenga kan han hong kan han chok do na kan han siam do na alem alo nia an tlan let le a an ti ngai na kha om to si lo a chu ka van duai voi khat na ani a chuanin ka van duai le na voi ni na chu har sa to kin poisa ngai tua bur chan ve man ka nei ni sang khat ka nei a bur chan ve kha zariat te zakwa te khan kan la thina khang lai khan bur chan ve ka ti chu hei dora hian zuar na sa tik tek bur mo tik tek bur hemi bur chan ve man ang hi kan nei a chuan ka safar ani ka safar na salut tuk ani ka thlan bora ka kal thei trok a chuan khua poisa ka nei khan khua thim det to a poisa ngai tuin ka chuaka kan poisa ngai to dan chu ke mani thil nei kha kan pe kha ne ma thil tha nei kha kan sal thei tu kha mani thil kha chuan sang khat ka nei a chuan avang to sia ala omang a ti in ni amun chu ka pan ta ni chu kalarin na mun a om kalarin na mun chu ke in ka khala ka chau khop mai ka safar khop mai kan chumi tum chuan pathum nge pani nge pathum an nia an bur chan ve kha sana thim khuwa thim to a man mo deuh khan sang khat lo chuan kan phal lo kha an ti deuh thlata ani chuan tin ka nei tling boka tin ka safar na sa to si sang khat ka pe ka la ani bur chan ve kha chuan an ni kha an kal hal de ya an bo hal de ya kai khan en po kha en lo han hit na tur kha ka zong nga lo ni mun rem ati na tur ka injection na tur mun kha ka zong nga lo ni chuan kan siam don kha
vitamin C niin ka ria khami kha chu ka chiang chi lo vitamin C alo nia ka chào khop mai na ka ho ka tlut top mai poisa ka nei to si lo ti ngai na ka se to si lo ka safar ta isan ko in ka safar pha ta atu ka ero chuan ti dan kha ka ngai to ka hit ne ta thawa amaro chu khami tum ka safar hei safar tu kha ana khop mai ka safar ma sak per ang khan tu nu hen ka la safar le mi lo ka safar ma sak per kha chu thi dei mai la ka poi ti lo ti tur ang vel hi nia se om dan chu ka safar ma sak per kha ka soi thiam lo om dan kha se om lut tu kur ngot thi ni mai hei ka thiam pa phei chu a safar ai ten a za a tru zana salut tu kha ai thai thin ai thai thi phung je ru zong zong hi za na fek men na lo la hi lo ka safar ma sak per kha chu se om ka ti khop mai ma se ka voi khat safar ang kha chu ka safar le to lo tu nu a chuan chu se ti ang chi chu in tong ve tu em ti te kha comment lama ka an pui te ho khan khoi takin comment lama ron sei ula alem chu lo po chu alem lak kan nei to ka u ni mai la ka u paisa hi ka man sak ani ka u thi sena ka zong pui po ni lo no pon lai tanga te rol te tanga ka zui thin mo zu kan in ru thin lai tanga an bulak khosak thin awangin bur ni man hi paisa ka man sak ka chuan ka rul le ang che ka ti apung omin ka rul ang che ka ti a chuanin lak tur kha awang khop mai khang lai khan ka kal lo ani ke ma ka nau te ka ti ra nge a chuta chuan om man tia bike in an tla na an mu zo lo a chuan tian an ron zong hi lama an han zong kuala chuan kha tik tek bur ani to a chuta po chuan tirnan a chunga khan chung lama khan zahnih man ang vel kha atak kha an da a hnuai zawng kha a lem lo nia heta chuan bur thum vel bur li vel lamawni bur nga bor vel thian hoin kan nia keimah kha bur hnih ania keimah pawisa kha bur hnih man ania chuan kan han chawk tur kha kan han chawk tur kan han thu khawm kha a bak zawng kha lem kha lo nia a than a thlak khawp mai kan chan hnem khawp mai ka mi khan a pawisa khan bur khat sang khat zariat ang ni ta sang khat zariat hisab ang kha nia bur khat chumi tum chuan bur nga bur ruk vel ani kan chan ni kan chan hnem khawp mai chu tiang ang chi a lem chu in lo tawng ve to em ti te kha min lo hriu ula comment lamah khan han sei ula chuan amuana comment lamah khan OST chauh hmuam i ang lo deuh ka ti AP vel nen i chawhpawlh i ang ka ti na rawn ti a ni ruih lo thlep hnok hnokin
hian zinga kan chuaka kan ruia kan rui thlep khaw nok a i khatiang anga khosa char char hrin ha kan ne wangin i kan tawng hi chu kan tih lo char char chuan a in thlak ve mai ang ka ring i entinge ka soiang ka soi thiam dan chuan kan lo rui than kan lo rui na sat thin awangin i kha a lo keng tel mi zia kha a lo keng tel ni tura ka ngaia hei hi a dang lam ngei chuan ka ringa hei a rei nuwa chuan entir nan ka video siam masak rui hlo ngai ngol ve ti part 1 ena rui hlo ngai ti part 7 en le chuan a dang lam ngei in ka ring ma ka son ngei in ka ring ka ti na ni chu chung tu chu kan soi du a rem ruata rui hlo ngai ngol ve ti part 8 po run ti tu kha hei rui hlo ngai ti part 8 chu ei ka run ti chuak dawna a sei thei lova toite ani a ril ruwa euro lai ni wangin euro lam ka soi na sa euro lam ril ruwa om na sa a chu wangin a sei thei lowa min thla thiam turin kan ngen che a aduta chuan sei deuh hlek in run soi ka tum dawn nia rui hlo ngai ti part 9 a chuan a sei tura ngaiang rem ruata min support thin tu te chungah rawng thu ka soia min support zel turin in khawngei kan dil tak meu meu chu ani ka video te tun thlenga min la en sak ani chuan khawngei takin like button kha mi han me sak ula youtube algorithm akal ve theinan comment te mi han pek sak ula kalawm hle ang pathianin a let tam takin malsom chu ro se in zawaiin mang tha vek ule kalawm e